May ni som pali sang ni som ni paruk ani Trump hi China hanjin mek ani heti hanjin lai hianin Chinese President Xi Jinping a chuangin warning lo pek khum mi mai ani Trump hian heti nga warning a lo don hi engtin nge ri kang US lampang hian engtin nge ri kang he video hianin kan ron soi zaw mai ka shil du cheu chu Mizo te tan tribal tan ST tan tuna hianin nelit aizo center computer le engineering course asang sang athonin azir thayani a tuition fee hi a free ani hang course diploma in computer science and engineering diploma in electronics and telecommunication engineering bachelor of computer applications master of computer applications tin btech a hianin artificial intelligence le machine learning a omboka tin btech a tho internet of things a oma ti chuan mtech a artificial intelligence a omani heng teng te hi athonin nelit aizo center a hianin a zir thei Mizo te tan tribal te tan heta hian phone number ron tarlang lohan biula advantage lohan lana saru athonin a zir thei ani ole tuna chunin kan react chanang Trump hi China hanjin ani an lo dong song thang reng khop me maro chu thil pakhat chu airport a hianin Trump hi Chinese President Xi Jinping a hianin lo muak lo ani kami kan thil notice masak ber ania alo muak lo eng poni se Trump hi China chunin hanjin to hrim ani heta hianin an hanin huwa mi puima chunin thatakin ani dong songa amaro chu Chinese President Xi Jinping a hianin Donald Trump hi warning alo pe ni hetianga anin hu hian mo engchung changa nge Xi Jinping a hianin Trump hi warning alo pek kan ti chuan Taiwan chung changa ani a warning a pek hi ana ang reng khop mai ani Xi Jinping a chuanin Taiwan awang hian China le US te hi kanin do pha thei ti deuh top mai ani ana ang reng khop mai khatenga warning chu a direct ang reng box ya ti chuanin Xi Jinping a chuanin tuna chuan US le China te inkar kan tho dun na kan tho ho na kan relationship ani lei chin na zong a tha zong le a tha lo zong a hong thei om chun pakhata oma chu Taiwan hi ani ti in Xi Jinping a hianin Trump hi a lo shil ani chu wang chuanin Xi Jinping a chuanin Trump hi warning te hena pezuya Taiwan chungchanga hianin diklo taka thil in tiemo action in laimo in ronin rol dan afu lo ani chuan China le United States te hi kanin do pha thei ani ati top mai ni Xi Jinping a hian mo indo ati hianin sipai chakna ma anin be angkha akok kherlo theya thei ve tho boka economy lama te poni thei thowa tin artificial intelligence lama anin tlan siak na tura te poni thei tho yang poni se apoi mo bera chuan hetiang hianin news tam taka Xi Jinping a hianin Trump a warning a pe ti hi report om thatlet ani ti chuanin Chinese state media te chuanin thilan chual e bokani enge chua kan ti chuan Chinese state media ten an tarlan dan chuan an president Xi Jinping a hianin Trump a hi thil a hrila chu thil a hrila chu diklo taka United States te Taiwan chungchanga an ron in rol ani chuan United States le China te tho dun na hi a chezong in hong ani yanga chu chuanin United States le China mai ni lo khovel din mun te po thalo zo in hong vek thei don ani ti in Chinese state media te chuanin an soi ani China hianin an soi non in an soi ngun ang reng khop maya Taiwan hi China ta ani ti in an soi ngun khop mai ani chu wan chuanin China lampang chuanin United States ina sipai military lampang le politics lampanga Taiwan aron support thina hi China lampang chuanin an du lo khop mai ani tuna China ina abikin Chinese President Xi Jinping na angai thei lo deuh a thin ti ur deuh tu chu United States lampangin Taiwan hena an ral thuam an lo sal thin hi hei China lampang chuan an ngai thei tlat lo ani a chan chu America lampang hianin an ral thuam mang hianin Taiwan hi an support na sasia tichuan Taiwan te pon US te pon support ve thawan tran pui ve thawa hetianga Taiwan le US thok dun hi an tho du na hi China lampang chuan an mu thei lo ani mo tichuan Xi Jinping a chuan in thil pakhat a soi le bok ani chuan Xi Jinping a thil pakhat a soi le chu tuna hianin ram thil ti thei le ro pui tak anom towa tuna ram thil ti thei le ro pui tak lo om to hi tuna ram ron thang zel ro pui na kong ron zo zela hetianga ram ron thang lian zel te nen hian heng ram ro pui lo om to te hi kan in ti buai thei ani an in do thei ani tiang zong hianin Xi Jinping a hianin a soi lang tel bok ani ti chuan a chik mi te a thiam zok te chuan enge he thil hi om zian ti chuan
tu na chuanin US le China te inkar a that lo hril tu lian ber tur chu Iran aima chuan Taiwan hi ani ti hi mithiam jok ten an ngai dan anita ani a chan chu US hi engamani thil hote emo China lampang te po thil hote hei military activities sipai an chet la dan vela te tiang missile an chin dana te khatiang han engamani thil ti sual pal an nei kha chuan tum lo deuh khanin United States le China te po kha ani kar bo ro kha ron thalo fakanga bo ro kha ron so sang fakanga an du lo chen khanin anin kap thei te po ani mai thei ani mo chuwang chuanin anin kar a that lo hril tu chu tuna chuanin Iran aima chuanin Taiwan ani don ani hetianga an hanin hmu hian mi puima chuanin Trump hianin Xi Jinping hi afak ang reng khop maya ti chuanin airport a chuanin Xi Jinping hianin Trump hi lo hmuak lem lo ma se mi pui hmu theia chuanin Xi Jinping hianin Trump hi a lo dong song tha khop ani an smiling face khop mai mi hmu theia chuan kan hmu theia chuan amaro chu kan hmu phak lo china khan Taiwan chungchanga te an bo ro kha lo so sang ve view ani thei kan hmu phak lo china khan mo an hanin dor nge yanga an han soyanga Taiwan chungchang an soi huna phei chuanin China an chang na don ro pui sia chuwang chuanin bo ro kha chang ve view thei ani ti chuanin Taiwan hianin an hnuah hian tiang hian aron soya indirect dewin Taiwan hin thu chuan ron siama Taiwan lampang chuanin United States te hianin Taiwan hi min support thakop mai ni tiang khanin China ti nan khanin Taiwan hianin statement an ron siam vele bokani tuna kan hriat thei china chuanin Taiwan chungchanga hian US le China te hi engma thutluk na an la siam lem lo ni in alanga amaro chu a thiam jok te a shiril jok te na an ngai dana chuanin China hianin khovel hriata hian Taiwan chungchanga statement na tak siam an duwa chuwang chuan hetiang hianin Xi Jinping an Trump warning ape ang zong te hian news te hi an kaltir ani an ring ani achan chu tuna hianin China tan chuan US ne na anin kara anin kar a that lo hril tu lian ber tu chu Middle East lampang ai ma chuan Taiwan hi ani ti in mi thiam jok te chuanin an ngai ta ani ti chuanin Trump hian engtin hi a ri kang kan ti chuanin ngai Trump mi zia han en rek hi chuanin mi puima hian thu nei tak thil ti thei tak a mel ma te la ka hanin luling deuh chi yang chi hi chak deuh thil ti thei deuh anga in lan tir du hrim hi ania amaro chu khatianga ni rwal khan hetianga in do vak ai chuan economy lampanga hanin shrek te sanctions kan ti ang chi tariffs trade pressure sumdon na lampanga hanin pressure ang chi te kha Trump kha chuanin hetiang man ro lampang hi ral thuam ai ma chuanin angai na zo ka moti thei turani engponi se Trump hianin hemi chongchang hi nakina alaron soin karin oma arin oma US lampang a ho huna te po US media te pon an la zoti na rin oma ni chuta chuanin Trump hi ka rin dan chuan ami zian en hi chuanin mi hu thei tura chuanin khatiang te ka chu engma ni hleinem mo khatiang zo khanin enga tan ma ngai lo wang le in la thu nei deuh in la bosi deuh khanin Trump kha chuanin a soin ka ringa amaro chu khami piala ma kha chuanin China le US inkar chu thataka von reng chu Trump hi chuanin a tum don chianga achan chu ram thil ti thei ber pani economy lian ber pani kha ani miawa chu wan chuan an inkar boru ka thalo kha chuanin khovel kha thalo zo in hong thei dona America ram te po thalo zo in a hong thei don ti kha Trump chuanin a sheru kar don ani chu wan chuanin Taiwan te po hi aruk chuanin ala support reng thawang aruk kherlo pon tenga news wela puan chu kherlo pon ti khanin ngoi rengin Trump chuan support char thawang Taiwan khamo achan chu Taiwan hi US tan chuanin mun poimo lu tukania China lian zel tur te po Taiwan mang hianin US te hianin an controlin an lo en tharuin an veng ve theiani chuwan chuanin Trump hi chuanin Taiwan hi chu support reng chu ka ring thawa hi China hian an hriat awangin ting hin na takin warning te po an pe ni theia ti chuan Trump chuan khatiang khanin mi hmuwa chuanin Xi Jinping a warning te me chu engmani hleinem ti pakhanin Taiwan kha a support ruk reng ba ka kan hriat lem lo le aruk takin China indirect taka pressure han petur khanin sanction te tariffs te khating chi te po kha Trump khanin tunaya na le zol hianin ati theiani khabi kha ka rin dan Trump mi zia le thila lo ti to dan thin te ami je han thir atanga ke yangai dan siam thiam ve da ni nangmani pan ngai dan chu siam thiam ve thawang tu news atanga kan react atanga kan share tur poimo ber chu Trump China hanjin mi pui mu thea chuanin Trump le Xi Jinping te hi thattakin anin dor thattakin anin bianin chi bai bok amaro sa kan hmula ba khanin Taiwan chungchang hi an lo soina sakhop mai ni Xi Jinping a hianin
Trump hi warning an penon deuh chen ni turani Trump hian engtin nge riek don kan la hrelawa nakina ala hretang ati zong kha tum news atana kan riek thei ania video la kan in hmule theu don nia